Kathleen Moore hi September kumsang khazakwa samriat pasaria Detroit, Michigan a alo pianga St. Petersburg, Florida Australia nani atin shiatur umlova abola hian kumsom thum pali upani hin bartender le waitress na Whiskey Wings Bar and Grill a athoka heti mek lain phlebotomy degree hlo chuak turin lekha azir mek bokani azir lai chu zir zo wata nurse ni achak chin leya achung tele a chian ti chuan mei chezai dam tak mangai na nga tak ni nan soya mi tu emo chu a ho sakle ari thei a thliar lawa tu mai po chu chianangin a envek thei ni in an soya ni a chian te chuan kitkat ti in kau china anuna hian hun har sa tak tak le kher tak tak apal tlang nem hleya chuti chung chuan abul vela mi te hna chuan engtik lai poin that a chwa thin thu an soya Kathleen hi November ni somni pariat kumsang ni somni pakhat pathiani zan chu dama an mu nu nun berania hemini hian kumsom ni lai alo komto achian chaber niki nen hunan mangdona niki nen hian kumsom pakhata upa vel ania changin anin kom chan to ani tlailama chuan achian nu nen chuan Largo Bara le Indian Rock Beach a te an kala zanlama chuan abialpa Colin Neple an chian dangte chuan bara chuan lo zum vein Colin le Kathleen te inkar hi chalo reng angkha ania an chian te soidanin chumi zan po chuan anin hnial thinrima mase zandar som le chan vele dar som pakhat inkara an pani chuan Colin a inlama kal turin an chian te chu an chwa san niin an chian te hian an soya Kathleen hi Nikki nen an len dun don khan akarin Nikki ina hian akal masa a Nikki ina chuan akar 2006 Cadillac dum chu a hnu chhe a Colin a kar chuan Colin a inlam an pana an tum dan chuan zan hun chu Newport Richie a Colin a ina hun mana atuka Nikki ina akar valom chu atumani Colin a soidanin zanlai pel sheta chuan a in chuan thlenga an pani chuan an rui thu po a phalawani Kathleen chuan McDonald's a in no por tora shwai torin tia mase Colin chuan a rui viau thole khoya ma kal thei ani to lo thuwa a chan chuan Kathleen chu a thinarim hleya Colin a ina changa chua a in lama ke le chu atum ta a Colin chuan a kara kal to sa chu hongin Kathleen chuan a backpack chu lain zingdar som pani le chan vele dar khat inkara chuan keya konga akal thu Colin chuan a soya arui ema wang chuan a mu phak lo na thlenga an zui nuwa a ina chuan lutin video game sa khela Kathleen chuan in thlen nuwa aron biak le mai aringa mase aron betareng reng lo nei in a soya ni a thil soya hian makti deuh in lo nei ve mai thaya chuti khoparoi si Barachang Khan a in thleng a in khal ho thaya Kathleen ni kaldu na McDonald's a akal pui thailo khopa arui ta viau mai le video games ala khel pe thau mai chu amak de uria ve na sia tani atuk November ni somni pakwa chuma chung zong chuan a chian nu ni ki chuan Kathleen in kar aron lam hun chu alo ngai changa mase aron lan tak lo wangin niki chuan rilru nom zan lovin a chian nu chu kola mase voitam kol ma se voicemail a atlang dai zela tlailama po chuan a chan soi si lovin a na thona chuan a in lan lawa a tho pui te puin mak an ti hle ni a chian te phei chuan ni tin Kathleen chuan Facebook a engemo a post se chin thon soya hemini hian engma a post lo wang le ama biak tlang tur om box se lo wang hian an ril ru an mom to lo hle ni November ni somthum aron in her chwaka Kathleen chu a hnalama chuan ala in lan ta chuang lawa a karla Nikki ina chang chuan ala lam lo ba ka ama biak tlang thei ani bok lo nen a chung tele a chian te chuan thil diklo a om ngei nia an sia ta wangin hemini November ni somthum tho chani tla hian a chung te chuan Pasco County Sheriff Officer mi bo angin an report ta ni Police te chu che chhuak ngalin an chen hawa baran kal nun berna le Colin a in bulbor te chu an enfia heti la hin
a in lua pui corner kumsom ni paria te upa chuan police te hena chuan Kathleen ne na anin biak nu nun ber jumle until soite chu asoya November ni somni paria jang khan Kathleen nen chuan anin text reng thole Kathleen chuan zandar somle min som pakhat vela chuan corner ne na athil ti nimya lawa mopu ani thole mi pa thazok to na du thote soya corner chuan chang le tin hemi nu hian Kathleen chuan alo chang le to lo niin asoya police ten anzon chan ni po hian Kathleen ni chung tele a thian te chuan biak po to min anin kol chok renga a thian nu ti nai na kol chuan mi dang da in phone chu an lo changa he kol lo chang to pa hian chena in nei lo kholaya riak thin homeless ani thu soin phone chu Walgreen Newport Richie nunglama bolhlo paina mona a chhar thu soya police te chuan chu lam chu pan ngal thwain chena in nei lo nia in soi chu thuan zot fi a chu pa chuan Walgreens building noya tombuk anei thole Walgreens thunei tu te phalna thlapa bolhlo paina chu chumdanga po a hai thin thua soya November ni somthum jingdar som pakhat vela bolhlo hai tura akal le chu bolhlo vum thur chunglang deuh taka chuan phone chu mu ol sam taka alo om thu soya a charlai chuan phone chu a thi thule a ti nun le chuan passport mangin alowin kala chu baka 4% chau awma wangin manwak ngaina atana omlo ti chuan tlailama phone call adon khan lo changin ron call tu mai cha chuan mi bo anzon mek phone ani thua shil chuan Walgreens manager hena chuan police lo thlen ma dewa phone chu ada thu soya phone chu kol to lo ma se a charna lai vel chu police te a ko muwa tu emo chuan Kathleen ni phone hi bolhlo paina an pai ti chu police ta ngai dan ani ti chuan Walgreens thunei tu te chu CCTV footage enan handila ma se van doi thlak takin bolhlo paina lama hian CCTV camera an lo da lova tuin nge phone chu lo pai ti an she thei talawani hemi tlaya vek hian abial pa Colin chu zona zo sathlia turin a inan wa muwa Colin chuan police te chu aina chuan lu tirin a ma a ka soito an rui thule Kathleen ni thinrim tak chunga ai ina changa a ho tau tho te chu police te lo shila ma se police te chuan Colin in chunga chuan in ti faina chemical chikhat rimna tak an she theya police te chuan in chu enfia an du thon soi chuan Colin chuan room pahni ti lo chu an du na an kal thei thule chu room pahni te chu midang alwa ho tir thua soya officer pakhat chuan in chu ti fai zo hlim an thua soi chuan Colin chuan a ui chu in chunga zun le ek thiara china wangin arim chha thole a hna kal lo ni wangin rem changa lain a in chu a ti fai thu soya a in chungan enfia nuwa police ta chuan chwa sanin Colin a chen omde chuan aning kot vela chuan CCTV camera an nei takin tin an chenom lama chuan an kala vanai thlak takin chung ko pahnih de chuan aning kota chuan CCTV camera an lo da hlova footage pahni an han en chuan Cadillac car dum chu November ni somni pakwa jingdar som pahni le minute som panga chuan Carmel Avenue chaklama Colin in lampana atlan layan muwa dar som pahni le minute somni pakhata chuan chu car bok chu Carmel Avenue chaklama Colin chena in lampan bok chuan atlan lai CCTV camera chuan alo la fu leya he kong hi a koi kwal ve hleya jingdar khat le minute somnia chuan a chena in thlang lama atlan lai mu ani leya CCTV camera in alak fu pahni te hi Colin thu soinen chuan in mila mase a pathum na jingdar khat le minute somnia hi chuan a ina to torania a soidanin pona a chhuak to lo ni khana soya hei hi chu ain mil thei talawani ti chuan zan lama la chuan police officer te chu avoi ni na tan Colin ina chuan an kal le ta a Colin hna chuan a in chung te a kar te a bunglo da khomna te en fein a phone data te chu download an dila Colin chuan lorem ti ve main officer pakhat chuan Colin a kutchang bulbor vela chuan belkang a mu fu hlau maya a belkang chana zo chuan Colin chuan ni somni pariata NFL game a en thole
an khel dana alung lo oi lo chuan engemaw a hnek thua soya chumi hnuwa officer vek chuan a tho soile CCTV footage an thil hmu te in mil lo te chu a soita a Colin chuan a thu soi a thlak le ta dai maya a thian panin chuan aina Xbox games an khel ngei maya messaging dar khatle min som panga a ina changa chhuakin a hna thona Road Steakhouse Port Richie lama chuan a kal thua soya chuta chuan a tuklama tan tiin sa an ma mo lam khom ngai tur re chu a en fe a chumi hnuwa chuan a in lama a ho ngal thu a soya Kathleen ni chungchanga soima sakpo thlak velein khamizang khan Kathleen kha kea holovin a ina changin tu emo in aron lam thu soya police ta chuan a hmu nu nun ber juma Kathleen ni thom nu ha kan zo chuan Colin chuan korlum vanrong pol ahma a rakres thalak omni na soya police ta chuan Kathleen ni phone a Snapchat thalaka chang chuan Colin chuan dot a soilo ti chu an che thaya Police te chuan Colin chuan a in thlengin Kathleen chu a phur thei thosia ma se akal duna shwai tur chuan a ruile mama thote chu mak an tiril ru hleya Kathleen ni keya akal thua soi nuwa midangin anron lam thu a soileya chubaka a kar ti lo a chen omte surveillance camera changin kar dang tlan lai hmu tur ombok silo te chuan police teril ru chu atinwam lo hleani Tichuan December ni khat kumsang hi somni pakhata chuan police te chu Colin a chen hnaya Kathleen ni chuizui theina engemaw an hmu thei takin ti thua le Kathleen ni kalna kong nia Colinan a soilai vela CCTV nei anomial takin tin kong tung te chu an han enfia tichuan Colin a thona steakhouse CCTV camera chuan zingdar khatle mini somni pasaria Colin chu a thona dora a kardum a khatlai alo lafuwa building sira bollo paina lian tak bula chuan a kar chu ti dingin kara chang chuan a chuka video chu a fialo emawangin a chezia chu mu thiama har hleya mase chu bollo paina building a chuan lutin minit somni lai chu a chunga hun a mangti a sha theya zengdar khatle mi somnga pathuma lo chuak le in lam apan ta chau ti an she thei bokani December ni nia police chuan bollo paina lama thunai tu te hena chuan bollo paina chu an nu chuina kai noya enfia an du thon soya he bollo paina hi atamzo ka Colina thona Herald Steakhouse te chuan an mana wangin bollo te po chu dora chang deuh veka pai chu ani nge yan ring boka police te chuan bollo te chu an han ha ya dora changa chu noile nom nok te chu bollo ibduma chatakin alowin phona mase bollo ipakhat chu alian bi khleya police te chuan an enchang wata chu ip chunga chuan puan thwa dum le vutbuak rong inpol thisen kai chahnem tak an huwa dora changa chu noi pai chu ani lo top mai heba ka hian beshita thisen tam takai le matressa thisen kai an chartel ba ka Kathleen ni debit card a credit card le a card cha bi le a boot ukte t-shirt vutbuak rong le mi pakargo ke kor thisen kai an hotel boka backpack chunga chuan meche thom no lukham kor pathum le Kathleen ni bawzana a korlum hak ngei mai chu an hotel bokani police te chuan Colin chu thuzo fia le turin station lama an kawa Colin chu alung oilo hle maya police te chuan Kathleen chunga thil thalo tak ti tuwa puantum nia angai wangin a tho hluaya police station atang chuan a chhuaka a kar chuan atlan ta dai maya ma saving takin police chuan a kara chuan akal na chui theina tur tracking device an lo da ru khiawa ti chuan akal na chu an she thei ta a Florida marlam khopon lama chuan ain khal chuak ti an she theiani heti lain bollo paina finfiana an mu te chu lepa test tura thonani ya result chuan chung puan le thom noa thisen kai te chu Kathleen ni thisen ngei ti anem heta police te chuan Kathleen hian thina khop hial hliam tuarin adam an ring to lawa achunga poi khoina thlen tu po abial pa Colin ngei anian ring boka Kathleen ni chiante le achung te chuan Colin le Kathleen chu anom dun to chuan ain how de reng hi ania
Colinan zuarui to phei chuan poisa ka nei lavin a che du dan arong thin hle niin an soi boka heba ka hian Colin hian criminal record alo nei reng to ti chu police te chuan an che chuaka mei kum sang ni soma khan siam shei manga mi be atoma wangin man alo tok towa kumthum nuwa angayang chia siam shei manga midang ati thabara wangin man atok leya thasom nu loka ruk wangin man nin thu bai siam sak anile bokani heba ka hian film khur lautaka lir thei akhala wangin manania damdoile zukrui chi atia wangin man alawni to bok kumsang ni som pathum le sang ni som panga inkara khan damdoi rui thei akola wangin thu boy siam sak alawni to bokani hetiang ani wang hian danang thlapin Colin man theina chu ti chhuwa anita police chuan press conference na in Kathleen ruang zonna konga chuan mipui te puina an nge na Colin chu alu lulin an ngen lom chung poin Kathleen ruang omna asoi du tlatlau thuan chuya mipui te puina an ngen nuwa Kathleen zonna ke pen chuak zinga pakhat chuan December ni somni paruk kumsang ni somni pakhata chuan Colin ina changa yar somnga vela hla ram hnuaya chuan mishing ruang nenge ya sha chu ahmu hlau maya police te chu shil shewatin chu ruang te tu chang chuan ruang chu Kathleen ruang ngai ti finfia anita autopsy result ero puanzar ani lawangin chipchiar takin tha ani dan hi soi thei ani lawani Pasco Police Department chuan press conference nei ngalin mipui te puina zara Kathleen ni ruang mo ani thule abial pa Colin nep chu Kathleen ni thina ai nam hnoi ngei ti finfiana an nei chada wangin second degree murder charge manga man ani thu officer Leo chuana soya Kathleen hi selaya ka hlum ani thu asoi bokani Colin hian abial nu hi anin hau boy wangin athat ngei ni arina niya athu boyero ngai twale chenfel alani lawa second degree murder charge po hi finfiana achatok chuan korta athu boy anchai nuwa shemnana zok first degree murder charge or tir thei ani thu nei tu te chuan an soyani